Songcha chuan an roma ni alo nga ka arun chwa chuan ni mu chu a fu hmel hle a mase songcha chuan vo ina midang mu ina yem ati chuan in thla hring deuhin ai nei lo alo ti a chu vele a thin rim chuan an bula pot chu ti ke in an thom chu anu te khan an lo hria a an lo hlim hle anu pa in anin ti boyemo an ti a ni chu avanaya a ngonga rekin dot mi shilmia su ka sheve kalom chuan nang hian mi padang laka minrin omlo san tur ani lo ati a fop thut mase ni chuan alo danga namson ve in abianga chuan a beng ve pop songcha thinrim boxi chuan pom kangin akor chu phel sakatuma chutia anin ti boi chu ti pal thil thu in apoti ke a khan akut chu ati thi ta hlau maya a mu vele songcha po chuan ka ti palutuk ana em hospital a kal nga lang ti in a poma a chwa pui nga le ni chuan thi sen a hlo na sa ve hle a hospital an bathlen chuan man mo deuhin an lo boi pui nga la songcha chuan doctor le nurse te ne na chuan serpo a nei tur ani lo ti in a shila treatment an pek zo chuan doctor ne na enge anu pui chan chin ti in a lo zota a tha thu le a hliam po a thuk lo thu an lo shil ni chu admit ni in akianga arun har chuan songcha alo om renga a han mu chu hoisun ngal makin a thawa kalsuna tum mase an lo dang le si a ba chu makal ka do ti in an kal tira huwen po hospital alo omin anu in lo boi puya a fapa chu na sa taka a in hliam awang chuan alo khongai hle a chutia anom chu ni chuan ava mu a an ruma chuan valutin nute tinge ti in ava zota ani chuan lo hau ngal zekin nangma wang ani hi isha em akut po amang thei to don lo wasin lemazak thei to don lo ani hi ti in lo tong khuma tu ti nge ti ya zo chuan songcha a han ti chuan songcha mo alo ti a an hnung lama chuan oi keima ti ani kha ti in alo lut ve a ani hian a photo ka mu ani alo ti zui bok ni chuan artist ani ti shelawem ni ati chuan nuizat takin artist a hepa hi mo tunanga artist ni chungin a chhungte hnuaia a chengania ti in alo mu hniam hle a huwen nu chuan ni te ne na chuan an chung kwa kalsan turin le ni po chuan afapa chu kalsan turin ati a sheom ti tak chuan a chhuak ngal songcha po chuan a zui ve ngal songcha ne na chuan anom pui chuan anu puin ni lai cho ei to lo thu le a ruma ain kal khum tla thu aron shila a room lama in zui chawin chabi mang chuan an honga ni chuan thil lo chiarin an lo lu chuan alo ena songcha chuan I thin rim ti ka hria keima min hua in kut min thlak la mase nangma le nangma I in ti hriom mai mai ani ati a engti turin nge min du I lom theinan ati chuan ni chuan huwen hne na ngai dam dil ro alo ti a noi sukin ngai dam dil a ke hian mo kha artist ne na le ngal khan ati a ni chuan a ngai nei om thlot lo ati chuan songcha chu in siam remin akut malama a han suya ole I lom na ni don chuan ka ti ang ti in a kal suna huwen po chu hospital khuma lo thu in akut khur chu alo ena akyanga songcha le a hote pahni wakalin check poisa tam tak om na va pe in chutia anom chu pon lama ni pa khan alo mu a alo en renge he hi la ro alo ti a huwen chuan poisa in engki ma siam tha thein I ringem ni ingai swal hle ani ti in alo la du lawa songcha chuan ka ti palani ati chuan huwen pon a oi lo hial song chung ko ho tu in kalaka ngai da midil chu ania ati a ani chuan ni ne na ka thutia mani wanga ni alo ti a alalung oi mai lo wang chuan songcha chuan an bula face chu la in ani chuan I lom na ni don chuan hei hi mangla min vo ve theyang ati a huwen chuan I soi ang chuan le ti in aluwa chuan a vo popa a thi chu arun chuak ngal a hote chuan silai nan lo tina ma se lo dangin ka that lawang che ti in a chwa sana pona ni pa lo om chuan meisial kan zu dun do nem ni ti in alo ko pe nga anin zui ta ngal
Mr. Wan nen chuan in bia in ani chuan I thil ti kha kalo hmu a karin phak ba ka ni khatiang khan ngai dami ti lang ti ngai na kalo chhelo alo ti a songcha po chuan chutia alo hmu chu aruk chuan tha ati ve thawe Mr. Wan chuan enge ka fanu hi idu em na chan ti in a zota ani chuan kanun min chan him sakani ka hliamin enkol saka khata tang cha khana ni mangai na tak tak ka sha tak ni ti in a soi ve a ni pa chuan I mangai ni chuan adu lo chung iom pui tur ani lawa sin alo ti ve a songcha po chuan ni hun kalama mu ani ama ka en chhina nga ka hun ra chunga min la du lawa ni chuan ka kalti rang ati a apa po chuan I thutiam chu I hlen ve ka ringe ti in adara abeng thek theka kalatum chu ko le in thil pakhat min shil thengem ati a songcha chuan ni po chu anom puinu chuan su paron ken sak le a mase kalti ratum chu da tura ti in a sup lo ken chu a hante sa soibin pa su pani ti sha in apa kol ngal vat sup chu an lo da ti rem ni ti in ava zota mase apa chuan songcha siam sakani thule ani chuan a mangai tak tak che ani ka ring anun dan po ain thak ve hle ania ti in lo shila chunga ei turte chu ama lo siam vek ni in kol chu da in ni chuan a sup chu enin anui deuh saka songcha chu a chera lo mu hilin ni chuan a thil in turavada saka chutia amu hil chu pan na in a chala a in hliam na chu awak hoya a kuta lo man vatin ni chuan huwen khan a soi sa ve che emni alo ti vata ani chuan engmani lo hi ti in akal tur chu pot thutin amal chunga chuan a pot thu a amuya chuan a fop tak ngale ni pu alo om ve topa a thong ve deuh bok nen songcha chuan she chhuak thutin kanin rem siam na kha kalo thei ngilani ka ti pal ti in ain la shanga mase ni chuan tunna hian kan bo che thei che e ti in ama chuan na vaki sa an pani chuan anin du ve ve ta ti an shia a nuam takin hun chu an mang dun zui ta bok khumlama phein adar bula ahma a an ka na sera han mu chuan hei hi tu ti na chenge ati chuan songcha chuan cupid ti lo fiamin an pani chuan zan hun chu nuam takin an mang dun zui ta bok zingalo ni chuan songcha zok chu alo har to a ni ron har chuan anui ngal ver vera in bole in a han case le a mase ni chuan kalangai thu le na tho angai thu a shil chuan songcha chuan nang nen hian fanai ka du ani ka fiam thu lawania ati a ni chuan ole mase zan in kan ngak le phot do nem ni ti in alo hne ma songcha nu shon le una nu te chu lo ti le in anu chuan naw nei theilo na dam doi chu I lo thlak ta em alo ti a afanu chuan o thlake songcha ana shat huna a thin rim don lutuk alo ti ve boka chutia an ti lai chuan pon lama mi pakhat tlanan mu chuan an ena hu enani ti sha in ni te in kar ti chiat an tum na lama chanpui tura kaulutin a hne na chuan songcha ti boyan du thu te le an pui tur thu an shila huwen chuan tinge alo ti a anu chuan nang ang bokin kan hua ani alo ti ve boka ti chuan ruah man na an siam zui ta bok huwen chu ni ruma lu thutin a han mu chu makalo ti hle a ni chuan enge he tai ron ti alo ti a ani chuan ama aron shwai chwa tur thu te a shila abana kaya kalpuya tum chu alo du haulo alo chang ve tlata kakal du lo ati chuan huwen chuan makti taka enin tinge alo ti a pasal ka nei to alom ani kha ka pasalani ka kalsan theilo du lo po ni ila ipom thia mangai alo ti a huwen chuan nang hian I hmangayem ni ti in a zota songcha po chu office a na alo thoka anu shon kharon lutin thin rim mel deuh hian alo ena kongka kek I thiam lawem ni alo ti a mase anu chuan damdoi bu lo kengin enta che inu puidu tak hian I shat lawa athil ti hi ti in a han pe a en chuan vitamin ni lawin in dan na lek alo ni songcha po a thin rim hle anu chuan nang hi adu tak tak lo che a mang mai che ani abial pahlui kha aril ruwa ala om renga ni ati a
chuak vat ro alo ti chuan anu chuan irin lo chuan I room va en la ati deuh khera songcha chu akal ngal huan chuan I hmanga yem ni ati le chuan o ka hmanga yelom chuwang chuan beidong to mai ro alo ti a huan chu thin rim hle in engtin nge ka chunga hetiang thil hi ti thei zok nangma wangin ka kut te hi en ta che lempo ka jak thei don lawa ti in thin rim deuh chuan naman beta ni chuan in beng dai turin lo ti ma se a thei si lawa ka that don ani kha pa kha ati a nilo nangpo hi thilo lo la acha ang ati chuan ni chu ameng kok mai ma se songcha ron in lanin aron khik sona a han khoi le ta silai phora a han lek meu chuan ni chuan lo dang ve a ti lo turin lo ti songcha chuan huwen hne na chuan thi idu ani mo isha em silaya in ka hi alu na chu te hle ma se achunga mi zong chiat vek theina ania sin ti in awawa huwen chu tlan chuakin ni nen chuan anin hawa ni chu nang hian kha pa kha ilo chana anun na ain inun na I hlut lo zo ka mo ti in anin hauli a ni chu silaya tin tura ti in I boina zong ti topi du chuan min kap ro ti in avin tuara khurdar darin ni po chuan atin ve a ma se akap theilawa ama zok in tina in ka atum chu lo dangin I ata emni ati a ni chuan tu zok hinge a nang nge ke alo ti ve a songcha chuan tinge kha pa kha I thengil theilawa enge a that bik na enge ka tluk lo na I chunga ka thatok lo emni ti in a sota aril ru chu ana ve hle ni po chu ikal thei to ang ti in a chwa ti ra Jina chu songcha unaw nu shon khan lo kawa ane na chuan a unaw pa muturin ati a ma se jina chuan nupui ne nilom ni alo ti a ma se shilfe in an nupui a then thu le tun hun hi hun cha ani ti in a unaw pa chu thlem tlu turin ati a songcha po zu alo ina aril ro halu tuk na boxi chu jina chu vakalin avapana thlem kwal vel tum chuan songcha hne na chuan chul vel pa in itan naute pai po ka in huamania ati kher chu lo ngai theilawin anam son dor jina chuan thin rim deuin enge khanu aya ka that lo na ati a ani chuan aku zung chung pakhat po ituk lo ti in ka thil sha chwa chu fanei ka du lo ani ani khan ka fa apaya ane ni ngot lo chuan midangin ka fa an pai hi ka du lo ani ati a jina chuan thin rim takin a chwa san songcha nu shon le unaw nu shon te po chu lo om dun le in an thil ti te kha an lo soi du na jina chu a zei lo hle mai mi pa po a thlem thiam lo te an lo ti a anu chuan a ma a ni an tha tum dan te a soi chwa ka an shut na hnunga chuan songcha chu a lo om ve reng ti an sha si lo a ron ding chu a unaw nu khan lo mu a anu chu top turin lo ti ma se anu chuan ngai thadu lo chuan an thil ti zong kha a soi ta vek maya chutia a fanu in a han po sekta ka chuan le lama hoi chu songcha chuan lo en runa nangni nu fa hian chutiang thil te chu in lo ti ya a lo ti a han mu chu an phok chiang hle an nu fa chuan mun pakhata phuarin an lo soi sa a ngai daman lo dil chiama ma se installment chu in munge yang ti in a haute hne na chuan an ke titlak turin le tuifin rata pai turin thu chu a pe a an hlau kher mai a haute chuan ani inupui ve kha engtin nge an ti chuan in soifia hle ka ngai don ani ka lo pe yang che u ti in akal nga la Mr. Wan chuan a fa pathan kha lo tlo in engeng emo alo soya songcha an mak pa an pom thu te le angai zia thu te a shila meizia la hanzu tur chu alai tara al theilo wangin thli omlo na dewa thinghnua ya chuan vakalin chutia akal hnu chuan huwen kharon langin azuron ken leya leibo pa chuan unaw pa ka thiam lo vek ani khatianga iboral chan kha ti in asilai lo khoi boidan te chu asoi ta veka apa chuan lo she ve vek bok hun kal torun langin huwen le ni unaw pa te chu an lo in kom thina a chuak tur chu asilai do kana om huwen an a khoyang ti hlawin podwa ada a alo le chuan kol dongin
man mo dewa kawani a chutia asilai po do ada chu huwen khan lo lot velin alo khoi dang lama khami wang khan ani alo thi tak apa in engkim han ngai thlak ta ka chuan va botlu in nang hian mu ka fa pa lo thata ti in atneka stationa ka shwayang che I phutok lo man chu I munge yang ti in handcuff chu han bun ti ratuma huwen chuan fin chwa in pate reilo te kala be theyangem I fa pa hi ati ta ka chuan akal tir le ri ma se huwen chuan an bula lunglian tak chu pomin aluwa chuan a chutamaya atlungal top Mr. Wana ruang chu lola in nini po chu alo chapna sa hle a huwen lo omvele in alo hnem vela aril ru chuan songcha hwa tir tumin nini hne na chuan apa thatu chu ama aninge yang ti a aril ru ve thlemin ine na asoi kha ishelawem ni ati a mase nini chuan ani theido nem ni alati chal songcha chuan kol dongin a han lak chuan hu en lo ni a nini akuta om thule alo kal lo ani chuan a thatur thu asoi chuan songcha chu a thin rim kher mai akut mort po a khoi ani chuan a chan som vek tur thu le sanga chowa a man tur thu chuan lo changa nini ka no na chu phelin songcha hne na chuan min pui shamro songcha ti in han awa ading zok mai chutia a o han sha chuan huwen hne na chuan engei du chu soiro ati a ani chuan anom na shilin ama che a local tur chuan ati a songcha po man mo takin a chuak nga la a hote hne na chuan lo zui lo turin ati a ama chuan karina in khal chuak ta ngal an soina wa thlen chuan awin huwen kalo thlingi lo chuak ro keima che ka ni e ati chu nunglama chang chuan tu emo hian silain aron tina a han in her chu nini alo ni maka ti kher mai ama chan chuak tura kal ni si kha nini chuan engwangin nge alo ti a hun kal to lo langin ril runa takin nini chuan apa le a una pa ta thlak banga intar chu alo ena asun hle bok huwen ron langin ani chuan aron fuya ani thatu hi da that edu em kapuyang che alo ti hi alo ni tun huna let le in nini chuan songcha hne na chuan engwangin nge kapa kha I tha alo ti twara angai na ashat me lo viau le nga le songcha zok chuan engi omzia a han ti chuan kapa thi sin nang hian I thata ni ti in apu tamaya ma se songcha chuan chutyang thil ati lo thu chu alo soi ve a huwen kharon langin nini ril ru chu lo hne tumin ipa le una pa thatu ni so kapro alo ti a songcha chuan ama ring turin le amma a asoi to kanun na hi ita ani ka ti kha ma se he thil hi ka ti ani haulo min ring sham ro ni ni alo ti ve boka nini chuan ati ngai na shelo chu silai chu chhuata chuan a paita ringot huwen chuan ole nangin I that don lawani chuan keiman ka ti mayang ti in arot ken lai chuan songcha chu avota pop pop maya nini chuan lo danga tikha chuan I that thei mayang lo ti ve ma se huwen chuan du tok mai lo chuan nangpon I lo chana mo thi ve lo lo ro ti in annama wa ka tum chu songcha khan lo danga ama chu na takina wak pha aka chang thi sen ron chuakin nini chuan wani ne icha em ati a songcha chuan ama ring turin le apa chu atha ani haulo thu chu alo shil le a nini po chuan arin thu in lo chang ve bok huwen rong chon chuakin ama tha ani thu le apa mai ni lawin a una pa thi na chan po kha ama wangni in asilai lo khoi danglam wanga ni thu te chu asoi ta veka ama la chu mimol angmain anui war wara nini chu athin rim hle nang hian kan chung kwa itike somani ti in asilai khacharin ka atuma ma se lo man betin silai chu achu saka ama chu atin ta zoka songcha chuan nini chu chwa turin ti a anun na zwa saka ama chu that zok mai turin ti a huwen chuan chingchiro tima se nini chuan athu soi anga omlo turin lo ti a ma se ti thei om si lo songcha chu a chingchi a
huwen chuan lo nui zat hle nini hne chuan ama wanga akut po aman thei to lo thu te kha soin songcha chu ani aya a thatna te azota akap don tia chuan nini chuan huwen hne chuan o nang ai ale tam takin a tha ka hmangai ani ati a nang po hi thi ve lo lo ro ti ya anam phei chuan songcha chuan rem changa lo la in awa bo thlu a silai chu ti sonin a hnek ta sia sia maya silai chu charin atin rana mase aril ru siam felin huwen hne chuan ka kap lawang che I thi sen mo hi ka phur hau lawang ti in nangma boy pui turin mi an lo thleng che pe ati a akal san police te po an lo thleng ve che a huwen chu an mana songcha le ni ni po in ngai sak to nin I huang o ti in an kala mase huwen chuan police pakhat silai chu phoi thutin vaka atuma silai ri aron om songcha chuan ka ato ke muti in an hlau thong hle a mase ama ni lawin police pakhat chuan huwen chu alo kap man zok hi alo ni chwata chuan a let topa songcha chuan ama le ama ai hnuk lut ani ti in howang le ti in an kal zui ta nga la atop ta